police te chuan ataksa silai mu pathum ngot kap lutin Moscow chu ain liam na hle a hliam chu a thian te chuan an lo boi som ngal chara Moscow chuan engtham ma ani lo mangang su ka thale mayang aron ti troka a fapa Denver chu alo mangang tak zet Tokyo chuan ama wanga an ka hliam ani ti hria in alo in thiam lo hle a I thale watang tin alo hnem ve mol bok ni khoselawa Raquel alo har chuan professor chu ngoi rengin abula alo dinga silai lo kengin ka du chuan inun na kala theia katlan chuak thei bok ma se ka kalsan lo se lai detector po iring zo lova tuna ka thil ti tur hian thudik ka soiti ati chiangang tin pistol chu apea Raquel chuan pistol chu la in atin vele ngal hun rai tak zela itang don ati zuya ilua ikutta la le lam hoiro ati chuan professor chuan ngoi rengin Raquel bek chu alak saka chesu dingro ati lom point professor chu pona achuaka lau thong mel apu ai lo silaya atin renglai chuan professor chu ron hoiletin Raquel ka kalangai mindan idu chuan mintha angayang atia Raquel motor chuan akal santa Raquel phone chu biak po thei lovin ada ngala Tokyo in Berlin chu amule chuan Moscow ni lovin nangma jok hi ani na tuar tur jok chu kachunga ithil ti wang khan tha che ka duasin alo ti bora Berlin chuan police camp chu bia in Colonel Preto hena chuan kan mi te ikap hliama sergeant kan mamo avatia Colonel chuan kan mi te lo lam bunin Tokyo in chan chuaka in bula hroi kir le in police in kap chiam bok chutiang dil thei din huna in ding lo in thian pa nun na chan in du chuan bank pona aron chua tirula ambulance in alo huakang ati chuan Berlin chuan ka thian te in man turin ka pelut lawang tin phone an da Moscow chuan doctor amamo tak zet theilawa ron tong chuakin darkar somvel kan ko seu kha lai alangaya walai char rau kan chuak man emang alo tia Professor atom Rawkna in a thlen chuan Berlin chu bengalin chanchin awazota a omlo hlana bank chunga thil thleng te chu Berlin chuan alo hrila Professor chuan heta kathian Serbian mi ten oma helama tangin kan lo lai phei ve ang Doctor kalo bebok don nia tunge kani an hreto in man hmuangai police in minzong muwatang atia Raquel police kema avalet le chuan apasal Alberto amu chu makti takin hepa hian engi aronti atia Alberto hian professor chu a fingerprint atangin Angelan thirfian apek fingerprint nen beng Rawkna kalpui me ka pon lama lo puitu ani ti chu alo chui chuak ve manani Raquel chuan an chanchin te chu an thrila Colonel le police officer dang te chuan zona an lo zot luai mai I partner po athi pha trepa iman ani chuan tinge iron roi lu lo engtin nge ikal tir thei an lo tia Raquel chuan a chena in ka hria ka kal to ani tin police te chu chulai mun chu a hrila police te an ron kir le chuan mun ruak le motor cheom na bak ani lo tin an ron soi Nairobi le a hote chuan an poisa print sa chu an lo pek mola Berlin chuan an mission zinga mai che pakhat Royal Mint an lutir atanga alo chai to chu lo pot dingin kabula local vela kan chua huna nupuya ka nei don che alo ti vela lei noi lama chuan Royal Mint le professor te omna kalpo na tur chu le lama an lo lai ve char bok Professor chuan police camp chu ava phone inspector avati chuan Colonel chuan phone lo changin inspector abiak thei ri lo bank Rawkna kalpui me ka rin hlel ni in chui me ka ni isevek thawang tiro salva tunge ini kan hreto alom Sergio Marquina alotia
Colonel Prieto imi te ka hliam thi mai tur bank chunga hian a oma Dr. Iron tirlu lo chuan nang ma wanga thi ani ang alo tia Colonel chuan nilave nang ma wanga ni kha bank Rawkna kalpui me ka akai pa ber inia I thian te chunga eng pot thleng se nang ma mo phurna ani kan nei tel che kan jong muthua yang che in pelut mai ro ati chuan in pek luin katan omzia omlo kalo nga kang cheu tin phone da Colonel le police officer in belai chu Raquel chuan lo ti boin engkim in ti fel thei don ang hle mai kalo boi ve na tur om to lo min man don te ani lo chuan kalo va ho ang atia akalma chuan police bets chu an chu saka Raquel chu damdo ina tlangin a partner Angel chu avat loa Professor omna diktak chu chui chua ve ngei adu tlat mai a homa chuan Angela police bets chu alak ruk saka Raquel a chuak chia ti chuan Angel chu aron har chuak ta ina thlen chuan Professor omna chu chuin Raquel chu a buai ngal char chara Angel bets mang chuan dor sang sanga CCTV footage te chu adil khoma Professorin anin hmuna thin dor pan turin khoi kong ber nge aronzo ti azong ani atopa chuan Professor omna in chu azong mu theita silai nen chulai mun chu apan ngala Raquel chetlavel hi police lam chuan CCTV atangin anlo mu ve reng bok lei noi lai tu te chu an o anin shepo thei to a Moscow an zual lam apan zel si an man ho ngai Denveran athato pa lei alei lai chuan an ron kova Moscow chu alo chatla trep to ani Denver kut chu merin kafapa lo mang ang su o kamangai che kamangai lutuk che tin a nuk chu a chatta a an chan chuak man talo Professorin alo hriat chuan alung che hle hemi nu hian an thian boral ta te sun na hun an mang lei noya chuan Professor le Tokyo te chu anin mu theita Professor chu bank chunga chuan aron luta a thian tenen anin mu chu lom viau ma se an loma kim theilo an kim to lo tlat Moscow ruang omna lam chu panin Denver chu aku avong vonga an zinga ron tel thar Monica chu Denver chuan aloin mel hriat tir ngal an poisa print sa da khom chu Nairobi chuan lo muin euro million zakwa somriat pali lai alo tling man Professor chuan hlotling in titakin an envela a omna hmuna let lein camera atang chuan bank chung le a che vela thil thleng alo thli thlaya Berlin nena chuan poisa te kha lo thiar phei hal zung zung ro sipai ron lu an tuma hun kan nga to lo alo tia chutia anin biak mol mol lai chuan alua Raquelin pistolin aron tin thut mai muang chang in ding ro tuntrum chu police station a ka hruai to don che lo che mi asu ka kap to tak takang che ati mol mola Raquel chu apia luka lo om Tokyo chan chuak tu te zinga mi serben chuan silain aron tin ve a Raquel chuan angonga silaya tin pain Professor chu chuapui atuma an chuak trep tin Serbian mi thau chuan nunglama tangin silai aron lak saka Raquel chu an manta Raquel chuan anom samlo thu soin damdoi pek atum chuan Professor kut chu alo se sakvak maya Professor chuan min hongoi ngoyang ti kasia kan pani chunga hetiang athleng tamai hi poikati kan plan hi hlotling ma se ka mu thei to don si lo che a inspector ka mangai tur ani ti hi kan plana atel ring reng reng em ati chuan ka ngai thadu lo soi to su alo tia
nga tinge ingai thlak du lo misual le rugru kan ni wang mo sarkar chuan fel le tha thlir sang thei turin an zir tir chetiro tuna kan thil ti mek ang hi sarkarin an ti chuan in zui lova ti in bank an rok chan chu asoya kumsang ni som pakhat khan European Central Bank chuan poisa billion za som sari pakhat chu sarkar hriat puina lovin an siam chuaka tuna kan thil ti ang chia hi tuma kan rok lo kan poisa tu kan siam ve mai ani kumsang ni som pania billion za som riat panga kumsang ni som pathuma euro billion za som li panga chung poisa zong chu khonge akal isia em bank ka mole factory atangin bank ka alu top mi hausa le thil ti thei jok te pocket money tur lona anlak turin tuwe motalin European Central Bank te chu rugru an tiem tilo an ham thatna turin poisa an siam chuak ve topani chung thil chu heta kachian te misual rugru le bel tur nei lo tenen hian kan local pui ve ani rakel atia athil soite chon rakel chu an ne hle a rakel phone chu lo ri in angel alo ni a professor chuan a har to ani mo ani chuan helai mun hi an lo thleng wat don ani chu angel hian kan omna hi a hresia nang man bero ati chuan rakel chuan phone kha chang su ka phone police in an tep ania alo tia rakel chuan phone dang dilin angel chu a phone a nurse chuan lo la in inspector rakel ani thu avasoi chuan angel a har to nangma abiak ma chu tuma abedu lo aron tia rakel chuan ka kalwa tangai angel chu inom na soilo turin ka hril thayang ani lo chuan police alo hril mayang atia professor rilru abuai hle minring ro in lama ka tong to alom alo ti chuan professor chuan nichin lokhan ramsa ang main min se a ka ring thei chengem alo tia rakel chuan local nai te tin alo fo pa rakel chu akal tirta poisa chu professor omna lama chuan an lo thiar ngal char chara heti lai hian pon lama police le force lammi te chu ronlu antum ve mek bok angel omna damdoi in chu wathengin rakel chuan I tha em idam chuak chu kavalom em ngai dam dil che ka ngai ani avatia angel chuan chutiang soisu katan hian I tha em rengalom nga tinge police in an chui che alo ti chuan beng rok tum tu te tran pui ve a min nga ya atia angel chuan professor omna dik tak chu ka shilang che ti fel vadro ati chuan keipon a omna chu ka hreto alom ma se police ka shil don lo alo tia angel chuan engwangin mo ati chuan tunge midik ni a tunge midik lo ka hreto lo ani tin a chang anin biak lai chuan police ron lutin rakel chu an ron mana angel chuan alo khongai hle bank ka chuan bom tipuakin police an ron luta Tokyo le Rio te chuan an lo kablet ve bok reife anin ka nu chuan inchung lama an tol leta corner preto chuan angel chu phone a bia in engwangin nge rakel kha aron kal atia chian kan ni wangin miron tlo ani kha tin alo chang professor omna isia ti kan sia a omna chu soivat ro aron tia angel chuan ka hreto mi alo engma ka hreto lo cornel chuan vin takin ithil hriat te I thup awang hian itna te chanin man hial itok thei ania a omna chu min hril ro alo ti le a angel chuan preto damlo ni ko shelwa om harhlim hlol lo duat dan ithiam hle mai tin anin biak na chu atito pa royal min chunga om te chu police ten an ron nei tel mai an mission te chu maikor an vuah tir veka berlin chuan anula om pui thin chu lokai sangin kan kal a hune atia police an wathlen chuan an maikor te hli tirin bank Rawkna kalpui tu ten an mission te chu an wachan chuak thei ta
poisa te an thiar zo nu chuan police in an ron hnai to hle Berlin chuan Nairobi nena kalro kaloti khotla yang ati chuan tuma kanin kalsan tur ani lo alo tia anin hial boilai chuan Nairobi chu Helsinki an lo pomsonin an leilei na chunga chuan alu tira an chevel chu professorin monitor atanga lo en rengin aril ru aman mo to hle Berlin chuan a thian te tlan chua theina turin police te chu alo ka plet chiama Raquel chu police kema an lo hruaya Colonel chuan hun kan nei tam to lo an tom ruk na in chu soivat ro ani lo chuan ifanu apa bula aumanga ina ichananga imahun zong kati chevek bokang soivat ro ati chuan Raquel chuan hre tak chungin anomna address chu a hrilta a Colonel chuan kalvat ro tin police te chu professor omna lampan chuan an chuak ngal Police le Berlin te inka blai chu professor chuan va bia in ron chuak vat ro tuna tanela ron lut ro atia tuna tak chuan ka buai ri lutuk aron tia Tanel hi kan bom chedon ania ron chuak ro ati chuan min nai zel kalau danangai min kalsan ro ati tlata Professor chuan ka kalsan don lo che isia em khongai takin ron kal ro ati lom loma Berlin chuan chu tiang isoi tur ani lo buaina kan to chuan kanin kalsan atul chang aom tia isoi thin kha hei tuna atheng ani hi kalau dan lo chuan an man vekang cheu Helsinki tanel kha ti puak ro aron tia Professor chuan nilo tin tanel lam chu apana Helsinki chuan alo dang Berlin chuan Helsinki tanel kha ti puak ro aron ti tuar mai Berlin chuan unau pa ka mangai che theih miasu aron tia kashing nun ten om takin kalo mang thina ma se voin ni hian zaom takin kathidon ani atia Tanel chu Helsinki chuan alo ti puak ve bok Berlin chuan police te chu avakal chila an lo ka phlumta Professor chuan atuar na khop mai Nairobi chuan kan kalangai tin aron thlem chang o ti hriat takin professor chuan in thlak ru alo tia police ho anom na mun an va thlen chuan professor le athian te chu in chei danglamin an lo chuak man chia Poisa tam tham tak chu Royal Mint of Spain atang chuan an ru chuak theita ani Raquel chuan khuma professorin thalak apek te chu alo ena thalak nunglam anen chuan thil inziak amu thei chu thil chu ram pakhat map alo nia phone a location anen chuan Professorin kan buaina zong are huna kan kaldon nia ati na mun Philippines clear car pakhat Palawan alo ni Raquel chu chulai muna chuan avajinta a phone atang chuan azong buaina sa hle tuipui kam avathlen chuan a phone athi tatlat bar ngak tu nena charger avadila tong anin thesi lo bara lo thu mi pakhat chuan apoi mo viau ani chuan ka phone i mang thayang alo tia Raquelin anen chuan Professor Sergio Marquina aloni But I'm winning late, that's all I want. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is gone.